Englo hitman i ang. La thum kan si zo tawh a, a la mil char char, a la per thei lo reng. 24 hnili zan chu tihian ka hmang ka hman dan tur chu Mizoram ah ka hmang dawn a, hei kum 14 hnuah Christmas ka hmang ve tawh dawn a, ahh bazar ah bazar puiah eng eng emawni ka vah te dawh thlak tur te hian hian ka va lei ve deuh nuah a eng eng emawni chuan ka ute gift tur te pawh ka lei tawh a. Ahh zanin chu Nili zan chu kan director OP te inah hian kan va zai ho veng a, a nu te inah Durtlang ah daih ni dawn a kan han tlan vang vang ang a, chuan kan zai nga zai zuah haw a chuanin naktuk inkhawm a ni leh mai dawn a, umm ka rawn vlog loh chuan a uiawm dawn lutuk a chuvang chuan ka rawn ka rawn dah a ni e ka rawn dah dawn ni e haww. Carol ho chu ka tlan pial chiah chiah ka ui lutuk tichuan ni mai rawh se. Laro te thian te inah kan kal zuai a thian ten arsa an lo kang a min lo kan sak a hei tui ngang a ni kan lawm khawp mai hei kan ei nual tawh a hemi zuah dur tlangah kan han tlang leh chho nghal kan han tlang chho leh nghal dawn a ni ah hei kan dur tlang chu kan thleng tawh a hei Marini hmanhmawh u chuakin min thlah a. Ka phone hi ka theihnghilh leh a, min rawn pe leh a, lukhum ah khan ka phone hi ka lo dah a, hmanhmawh deuhin tlan vang vang a, hmanhmawh deuh rawn let leh a, ahh min thlah min thlah leh hram a ni, a rin hi fel thei nia aw mi tlawm ngai a nia mah hi chuan zan hi kan zaipui tur te chu heii. Nuam dawn lutuk tinge in va zai lo ve lo hei lo ru lo hai ru aw in happening lo riau ngaw rawh ka thleng chiah kan zai tawh ang an re riau mai kha tiang tur a ni hleinem enge tiang thu mai mai tur an kal dawn hleinem kan zai dawn lawm an lam bawk ang aw la rawh pawh nau lo awm leh daih heti zawng hian ti zawng Miten awm a ni emaw hi. Ka thei hi lui lei nem ka khawngaih lutuk man maw den a thian te pawh kha na takin ka dem mai nge min lo call vak vak a kan spot ah khan kan zai thei lo vangin tak tak ah thenawm te naute an nei a zai theih vak lo a mahse hei khi lamah zai na tur rem tawk a awm dawn a ka lang u ka ti a kan kal ta a chutichuan kan zai dawn a ni. Va thim tha ve zai ang eng hla nge kan sak ang chu ka hre lo na chu umm chhungah kan zai dawn ni maw eng min chhut tlu dawn alawm tah hian kan zai ang e saw lamah sawn tikhan a awm ang deuh tawh ang. Umm mei te pawh alo awm sa zai ang u aw sa pawh alo awm hei tha dawn lutuk aw shout out ang hei hi Rex a maw eh Rex a nia ah tuna tih thin alo sawi ang aw a aw pawh patling ruih ni mai lawm kum engzat nge ni Kum 15 nia aw te i zai thin lo mi piano chiah mai play eh a til awr pawh a chhuak a ni kan zai tan ang zai leh dawn hma zan ang khan zai leh la eh kan khuang pu kha ni hi hei video ka duh lo nia ka ti tawh ka ti tawh ka ti tawh a ho Guitar kan nghak mek a hei arsa kan lo ei a guitar kan nghah zawh chuan kan zai tan thei chu ni mai. Min khup bik ngar ngar a. Zai. Voi chuan lamah te khan thutthleng te kha ti che lo ila. Ngai nalh thin khawp mai. Nula nula khel kan kan tawm ngai aw. Chu zing ah khu zing ah aw zan tih ngai kha aw zan A zai leh thei vek ang rawn la dik se a ki kha. A ki dik thei em kha aw. Aw kha lo per ru leh Zampui. A bawp pakhat a lo makan ei dei rawh a lei tu ni nga a lei tu ni nga ka sunawm tawh. Tuar thei ti ni rawh. Chu. Music khi man lo. Lei maw lei lei Chi kha hiam lo. Zai chung sungin khatar pathum chim ni soi What a time. La thum kan si zo tawh a, a la mil char char a la per thei lo reng reng he kei tiang chuan kan tlei var anga a la mil char char dawn tlat mai aw kan mei pawh a lian tel tel a hei kan tui dawn chho tan chauh a ni e. Nuam kan ti em em a kan kham lo tawp mahse naktuk inkhawm a ngaih vangin kan haw phawt dawn a ni. In lang dawn chiang lutuk hai bai u bai phawt ru aw a tawp a ni tawh vangin kan lam phawt an nuam kan ti hlawm hle kan kham lo lutuk Daniel bye bye ti rawh le hetah hian video hian bye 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 ayu cute ta ni cute lutuk sawm sawmi tunah sawm sawmi tunah sawm sawmi bye bye ti rawh le. Bye. Bye bye. Kan kham lo dawn kan kham lo lutuk hi sawi nena pawh kan hre lo. Min lo welcome tha tawp a kan zai kham lo bawk a nuam lutuk. Tiang kan va haw vang vang phawt ange aw. Merry Christmas! Dar sawmhnih Rita Sanghnih 24 Christmas chu tihian official takin Mizoram ah ka hmang e. Kan zai nasa bawk a nuam bawk a. Tichuan tunah chuan gift te kan pack hrang anga naupang ho dawhthlak turin Chuan khat lah phei leh dawn a ni. Tihian kan pack sa dawn a, dawhthlak turin ka ti deuh a mahse an dawhthlak an lo la men chuan dawhthla thei dawn lo chuvang chuan hei ka luggage chhungah hianin thawmhnaw ang deuhin ka va keng dawn ni chu maw aaa a hi tha lutuk. Hei Isaac-a chungah pawh ka lawm khawp mai min pui char char a nih hian. Chunga lawmna ka hmu thei lo. Kan ziak lio khaw rawh. Lawmna, lawmthu. Thiam te lei tur ka hre tawh lo mahse pet laia dawhthlak a nuam kan ti em em chu ei tur a tam hian a nia chuvang chuan tihian ka tia ka u te kha chu thil dang ka pe dawn a ka lo Hei te hi nia dang chu thlawk lo mai ang. Hei khi ni pathum chauh kan lo dil a. Pathum alawm ka dil. E pali lawm ka dil. Tiang kan pack zo anga chuan kan la thei ang. Chuan hemi a vlog dang chu e zingah tlem ka la ni chuan ka la anga chuan inkhawmna ah leh ruai thiamna kan la leh ang. Ka plan hi fail dawn tlat a, a chhan chu ka vah te hi car hi chin lo sin min lo phone a, tur man lo la mu lo a min lo la nghak thup a chuvang chuan ka va lut anga pek nghal kha a ni mai dawn ta chu kan pack fel tawh a mahse eng hei min lo nghak ve a thil engmah hawn lo anga va lu a naktuk zinga surprise ai kha chuan tuna va hawn a surprise kha a hlimawm zawk dawn riau a chuvang chuan pe nghal mai ang aw. Thil leh phawt ang. Ah! Rilru a buai lutuk a, a chhan chu chu ka vah te hi an hnar nasa tawh sia nichinah khan an lo harh a ahh Usain te pawh chhuak a mahse ka ti lo lak ka ti lo lak lawh tawh bawk sia zingah hei zanah ka va dang a chuan zingah an hmu tawp mai nia chu ka ui lutuk kan inpe thei hram a. Inkhawm tur chuan kan inring tawh a hei hi ka vanu Ruth-i nia chuan a nu hi rei khawp mai a aw a rawn chhuak chiah a hei puan bih tur ka nei lo a mahse mawi tawk mai a lo lei hlauh a hei hian. Ka mahse ka bih seng chiah lo a hlai lutuk a. I va rei ve nge nge i awmzia? Chhe lo hlarh hlarh lutuk. Biakin ang a kal vat ang a. Vawiin hi ruai thehna a ni nghal dawn maw ka lo tia a ni leh lova a naktuk ruai theh hran hi a nia. Hran a tih leh ngai dawn nih hi buai thlak khawp mai. Ka awm ang aw. Ui tukin zing kha chu engtin nge i thawh theih ka tia mak kha ka ti lutuk a maw chuan chu bakah i thil rawn ken te kha engtin nge tih leh ka tia ka tho ka mu tho te ka tho pang ka nei lo reng a ka harh nghal vek mai chu maw mak ka ti tawp. Duata leh Sangsanga phei kha chu hei an an ta tur a ni nge ni lo khan chiang bawk si lo an tho kha an va kal a an rawn let let thin a pa bulah khan a pa chu chu kan dawh thlak a mi an tia an chiang lo lutuk kha. Chhungkua dawh thlak han dawh chu Ni lo emaw te in tih ru emaw awl tawk ang chu mak tawk. Dangdai tawk a ni chu. Ka luggage ah khan ka rawn pack ve vek a. A rukin min lo hrilh chu ka hre vek dawn a, kha kha a tha dawn a, idea ka neih pui dawn chia. A nangmah pawh kha i tel ve sia chi lo alawm. Mahni chauh nei hi chu a hre tho na. An che lo chah chah pem. Chah chah. Chah chah em. Tihian inkhawm turin khatla ah kal dawn a ni. Thleng leh ta e. Tho lah hi nuam bawk sia in ready ve lutuk englo hit mai a niang. Thingpui ruai pastry hi tui dawn lutuk hian vawiin inkhawm zat hi mi sangkhat leh sangkhat zanga chuang kan ni chu tam tha hle mai. Inkhawm a tawh zawng mi an tam ber a niang hetlai hi chu hei kawng hi inkhawm banna kalkawng hi a chhuk ve em a heels pencil heels bun chuan a lo har ve lutuk a mahse kan tlin tha thei hram e mahse ni an lam tak tak hi chu van a ngel lam hi ringawt zel a ka lo la lo mai pawh a mah hi var pup zel langsar fal mal tihian vawiin inkhawm khan puang kha i hria em sangha zanga chuang a ni kha turu tawp umm an tam tawp tihian kan inkhawm bang chu ni mai a naktuk lamah ruai a nih dawn avangin tihian ka tih tawp a ngai ta ah tikhan nimin urlawk zan leh vawiin christmas kan hman dan chu tih tih zawng hi a ni mai ka sam hi dik thei lo a ka awm thiam lo ka mak tawp ka ka lo tawp. Ka that hmel tawp. I che lo lutuk emai ka thu tawp zin kual vel nen hian awle min lo en sak avangin an lawm leh e bye bye vek u bye ve ula bye.